kan chhiar danah chuan a kum khat tlinna a ni a, amaherawhchu remchan zawkna avangin hei vawiin nia a lawmna kan han nei dawn a ni a, tilai hmuna lo thleng te, a lo kal mek te pawh, tin lo kal tum te pawh han ti ta ila, chung chu inzavaiin Abel-a pu, Pu Rohmingthanga te chhungkua aiawhin chibai kan lo buk cheu a, kan sawi ang khan a lo kal mek a te pawh chibai kan lo buk lawk a ni. Tichuan, kei hi inhmelhriattirna kan nei hmasa ber anga min hria hin tam vak loin ka ring a, kei hi a sanga nuphal pa ka ni a, Puitei u pasal ka ni. Tichuan, MS Dawngliana ka ni a. Hunserh hi Upa Si Laltlan chhunga Lily Veng North Kohhran in a hmang ang a, tin thusawi Pi Vanlupui, Abela Pi Nupuiin thusawi na nei ang a, chumi zawhah chuan cake zai, birthday cake lawmna cake, birthday lawmna cake zaina kan nei ang a, hei hi Diki leh Nanui an rawn buaipui ang a, chumi zawhah. Abela pa, Lalruatsanga'n lawm thusawiina a nei anga chu zawnga chu ni maia kan hun serh hman tura kha. Chumi zawh lamah chuan piancham lawmna chawhlui kha kan kil ho dawn a ni. Hei birthday lawmah hian kan pui nawi lo thei lo a, naupang lam saw chu lo awm nawk nawk mai sela a puitling a felfai chin inti lam kha kan hawi mai anga a tha nge. Tichuan, hei vawinia. Abel Lalruat Tluanga piancham kum khatna kan han lawm dawn a ni a, anni hi sawi tak ang khan kei hi a sanga nuphal pa ka nia, an inrim lai te pawh hi ka hre ve a, eng eng emaw chu Makpa senior nihna laiah sawi tur hi ka ngah mai a, amaherawh chu kan la sawi rih lo ang a, inhmelhriattirna han nei zawk ta ila hun serh hman hmain Abela pi leh pu Chaltlang lampang kha nupui leh pawh khan ding ve hrim hrim ula. E, pi leh pu hi nei tha a ni. Aw, chaw kut beng zel ang. Tichuan, Abela Patea kha dika kha han ding ve sel a. Aw, ani pawh zali 20 an seng tep tawhin kan ring a, kan inkau viau a ni. Tichuan, Puitei nu kha lo ding sel a, ka pi zawn. Aw, chuan Puitei unaute. Khawnge mit an a chhung lam an awm a ni maw? Aw nakinah kan ko chhuak ang a, kan nu phei kha chu inhre mai ang, nu lian buang deuh kha a ni mai, hmeltha deuh kha. Tichuan Puitei pa hianin 2018 June ni 30 ah min boral san tawh a, chute chu chhungkaw chanchin ni ta sela kan han tarlang hmasa zawk a ni. Tichuan hunserh min hmansak turin Upa Sil tlan chhunga Lily Veng North Kohhran i lo sawm ang. Kan hriat angin vawiin chu traffic zam a nasa a, sawlai Falkland lai bawrah sawn truck lian a lo chhe bawk sia, rinaiin rawn thlen a har ang reng khawp mai a. A zia lo khawp mai. Hei Kasanga leh Puitei hi 2019 December thla khan an innei a. An inneih khan Puitei lawi kha a rawn lawi khan hun serh ka hmang a. Tun hunah Abela an fapa birthday hunah hun serh te kan hmang leh bawk a. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 27 chang khat atang hian kan chhiar chho vang e. Lalpan in a sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing taka in tho va tlai taka in chawl a, thawhrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak te chu a mutthilh tir thin a ni. Ngai teh, fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, rila rah hi a lawmman mi pek a ni. Tawngkam hnih khat han neih kan duh a, hei. Asanga leh Puitei inkarah Pathianin ro chan Abel, Abel-a a pe a. Hei Pathianin a ro chana a pek te a pek an ni a. Hei ro reng reng hi a inthihsan dawn a, chhungtena ro an inpek hian thil chhe tak an inpe ngai lo. Ro a nih chuan thil tha a ni thin a. Chuvang chuan Pathianin a ro A duh em em mai a chantir te Abel-a hi Puitei leh Asanga a chantir an ni. A nihna takah chuan Abel-a hi Pathian fa a ni. Lal Isua Krista thisena tlan Pathian ta a ni a. Nu leh pa te hi leia enkawl tura Pathianin a ruat te mai kan ni. A neitu tak tak chu Pathian a ni, kan fate hi. Hei hi a pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan anni nupa pawh hian Pathian hnena ro chan an dawn a hi Pathian hnenah ngei an kirtir leh hi an mawhphur a ni tih hi kan sawi duh a ni. Khatla ah sawn nu pakhatin khawhar inah thusawi kan sawi lawk ang a. Khawvelah hian eng nge pawimawh ber ti ta ila, tam tak chuan thiamna kan ti mai thei, hna tha te pawh kan ti mai thei. Khatla vengah sawn khuar inah nu pakhatin an chhungkaw chanchin a sawi chu rapthlak khawp mai. Kan pa hi senior officer a ni a tia a nihna chu sawi chiah lova senior officer an tih ngat danah lal tak chu nih ka ring. Fa pathum kan nei a, lehkha an thiam khawp mai. An tet te atangin phai sikul tha ber berah kan kal tir a ti. Nungchang leh awmdan mawi engkim kan hrilh a, an nungchang pawh tha lehkha pawh an thiam. Mahse kan lo zirtir loh chu Isua kan lo kawhhmuh ngai lova pawi lutuk a ni tia sawi chu. An chhungkaw mualphukna kha a zep zo lo a ni. Kan fapa upa ber chuan phaiah MA University tha tak atangin a rawn zo a, a nau a chhang mipa chuan MA a zir mek bawk a. Kan fanu neih chhun chuan BA phai ram college tha atangin a rawn zo bawk a, a ti. Lehkha pawn thiam a ni. Mahse kan fapa chu amahin a intihlum ta a. A nau pawh amahin a intihlum leh ta a. Kan fanu neih chhun chu mi kawp lawr, nupui atan an duh tak tak loh ang velah hian kan chhuah ta a ni tia a rapthlak khawp mai. Chutah chuan eng nge pawimawh ber a chiangin ka hria. Thiamna te, finna te. Hna tha te pawh i pawimawh. Mahse, Lal Isua an neih loh chuan eng tihna mah a ni lo a ni. Chuvang chuan Asanga leh Puitei pawh kan chah duh chu an fapa an hmangaih em em Abele hi Lal Isua kawh hmuh hi an tih tur a ni. A zirna tur te, a thawmhnaw te, a mamawh pek hi chu an tih tur a nih rualin chu aia an mawhphurhna pawimawh chu Isua an kawhhmuh tur a ni. Chu chu a pawimawhin ka hria a. Tun huna nu leh pa lo kal khawm te, nula tlangval, nupui pasal la nei tur te pawn kan hriat a tha in ka hria. Lal Isua kawhhmuh hi a pawimawh ber. Kei zirtirtu ka nia, naupang hi ka au ka sawi rual tui thup thup thin. Mathaia bungruk chang 33 a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk rawh u. Tichuan chung zawng zawng chu pek belh chang chu tih hi in dam chhungin in hre tur a ni tih in devotion ah hian ka sawi rual tui thup thup thin a. A ram leh a felna kan zawn hmasak ber hi khawvelah hian a pawimawh ber a ni. Kan insawi tui lutuk ange duh tawk dawn ila. Chuvang chuan vawiinah hian a lawmawm a, fanau malsawmna an dawng hi a lawmawm. Mahse an mittui titlatu a nih mai lohna turin Isua kawhhmuh tura an ni nupa, pi leh pu pawh an ṭan a ngaiin ka hria. Lalpan malsawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, vawiinah hian hun lawmawm tak kan hmang a. Asanga leh Puite-i 2019 December-ah an innei a. Fanau malsawmna beisei takin an awm a. Nimahsela Lalpa kan Pathian an beite pawh dawng rum rum a. 2024 ah fanau malsawmna i pe a, a hun chhung pawh a rei khawp mai kum nga chhung a ni a. Lalpa kan Pathian a bel a, nangin i pe a ni. Lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian a bel a, kum khat tlinna birthday lawmin kan lo kal a. Lalpa kan Pathian tun hunah hian a bel atan kan tawngtai sak a. Tunah hian kum khat mi chauh a la ni a, tha leh tha lo pawh a hre lo a, a tana pawi tur pawh a hre lo a. Tin, a hmaah hian Lalpa kawng thui tak zawh tur a la awm a. Lalpa kan Pathian a lo seilenna tur khawvel te hi kan han thlir a, kan kingpui diabulan sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawnga phi ruaina khawvelah hian nun an hmang chho dawn a ni. Chung hunah chuan Lalpa kan Pathian i thlarauin awmpui la, nangin chenchilh la kan duh a. Lalpa kan Pathian nangma mi hriat, nangma tana mi tangkai a lo ni a. Lalpa he khawvel sualina a chin. A chhaih buai lo va, nangma tana ding nghet tlat mi a nih theihna turin a tan kan dil sak e. Chumi kawnga tanpuitu leh kaihruaitu tur a sang leh Puitei ngei pawh Lalpa kan Pathian an mawhphurhna hriat thar tir la. An fa pa hi a zirna te, a mamawh te, a ei leh in leh a thawmhnaw, A mamawh pek mai hi an tih tur a ni lo a, a mamawh ber Lal Isua kawh hmuh hi an tih tur a ni tih hriat chian tir ang che. Chutiang chuan Pu Roa te chhungkua nupa te pawh Lalpa an tu an enkawlna kawngah hian Lalpa kan Pathian hi finna in thuam la kan duh a, an tan kan tawngtai sak bawk a ni. Lalpa kan Pathian, he khawvelah hian thil dang zawng zawng aia pawimawh Isua kan neih hi a pawimawh ber a ni tih tun huna lo kal khawm zawng zawng pawh hi min hriat thar tir ang che. Tun hun kan hman mek theihna tura i malsawmna kan dawn avangin lawmthu kan hrilh che a, kan hun hman zel tur pawi kutah kan hlan e. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Lo thleng kha chuan lo thleng zel ang a, kan hunserh pawh kan kal chho mawp mawp ang a, hunserh min hman sak tu upa Silal tlan chhunga kan lawm hle mai. Ah in lo hmu phai em ka hre chiah lo a, a rawn thlen khan kei chu ah ka ngaihdan hi a hmanlai ve deuh thin a, a Bible rawn ken atang khan ka lung hi lo awi a, kan ti daih ang e. A Bible hin rawn hmuh phak chuanin vawi khat mai lo hi keu a ni tawh tih hi lang reng mai a, chuvangin ka ngaih kha a lo tha viau a, beisei ai sang deuhin hun serh min rawn hman sak a, kan lawm a ni. Tichuan, hei hun hi thawl ang reng a, program set naah hianin dar hniah hianin a han ti a, chawhlui kil kha a ni mai a, a sangah hian lawmthu hi darkar khat sawi tum nge ka hre chiah lo a, hun hi in pe hnem ang reng khawp mai a. Chuvang chuan hun hi kan han ren lo deuh ang a, hemi hun serh hman zawh kha chuan chawhlui kil kha a ni mai a, chuvangin hun hi ren lo tlang ila tin kan hriat tlan angin traffic jam avangin tu mai pawhin a hun a thlen tum vek kan ni nain a hunah kan thleng hlei thei lo a, chungte pawh chu hre tel ta ila. Tichuan a bela pi thusawiah kan sawm dawn ang a, chumi hmain tawngkam hnih khat kan han zep ve leh lawk ang a, hei Paroa hi tlarhma berah hian confi takin a thu a, Nimin lamah by election vote chhiar ah pawl ten chak nge ka hre lo a, a confi khawp mai a, a bel a pian dawn zan hi kam hnih khat lek kan sawi ve hrim hrim ang a, kan nghak hlel khawp mai Ebenezer ah khuan office banah ka chhuk thla a, khua thim tawh a, ah tu hmel hmuh chak kha a hmelah chuan a lang reng a, a sawi thiam si lo a, a tei a tei a. Chuan pawn lama tei thla kuhva te zu lei a, a tei tei ta na na chu tei bo ta. Chuan nau kha kan nei chho a, khawnge kan ti kan han mit mei deuh a, paro hmel hi kan hmu lo a, tawp lamah chuan tu ber nge rawn phone kha ka chiang ta lo a, a tu pian lai hi chuan ani chu mang ang takin hospital chhungah a bo a ni. A bela pian lai tak hi chuan a pu hianin a hre chiah lo a, a damdawiin room zawngin a lo buai hle mai a. Marawh chu tikhan an rawn inzawng hmuh a, an inzawn hmuh fel meuh chuanin bo hmaa tula nei lo khanin zawn hmuh a nih chuan tupa a lo nei hman a ni ang te pawh kha kan han tarlang ve duh hrim hrim a. Tin, hei Abela pa pawh hi a pa fa hin lo inchhun te pawh a ni maithei a, Puitei nau vei kan mipa phei kha chuan va bih kha rem chiah lo a, pawnah kan nghak a, kan han thu a, mahsela mawng kha bet tak tak thei tawh lo a, kan tho sek a kan tei a, tichuan zai a ngai chho dawn tih vel te kan han hria a, a sang hi a hmel kha kan hmu lo a, kan han en deuh a, ani group ah hian an rawn dah a, an cabin lamah lo va phei a, chaw lo va ei a ni. A rilṭam vang nge fapa nei tur a phur thak lutuk nge awm dan kha lehlamah chuanin a pian tir ata fapa nei vawi fa nei vawi khatna tur a nia. Paro khanin fa in neih chuan chutiang chuan i chhunga chutiang chuan thian i lo kuah manga lo tih si loh phei kha chuanin fa neih dawna nupuite fa hrin dawn awm dan kha hriatthiam kha har ve riau a. Chuvang chuanin Abela pa chuan chaw ei lamah lo va tlak a ni. An mahni room lamah lo va bar mial mial a, khang te kha tha ve riau a, hun tih tawi nan kan zep lawk a nih chu. Le tunah chuan Abela pi an veng thenawm ho phei chuanin a rawn puak chhuah pawh hianin lo piai pawh hi phal lo an tia, tak tak ni maw kan hre lo a, veng thenawm te in rawn kal chuan in hre zawk anga tiang khawp a tupa te duat leh hmangaih a ni a, tunah a duang tawk sawi turin hun a thawl bawk a, Pi Vanhlupui nupui i lo sawm ang. Aw pawhin nia hei hun lawmawm tak mai mihring ten kan thleng angem mihring remruat Na hi chuan han thlir mah ila a hlawhtlinna engmah kan inpe thei lo va, kan awm dan tur te han thlir thin mah ila enge kan chungah thleng dawn engmah kan hre lo va, nimahsela vawiinah a tak ngei a Abela birthday kan han thleng thei hi Pathian min hruaina ah kan lawm hle mai a, kan dil thin a, kan chhung inkhawmna ah te leh kan mimal tawngtaina ah te harsatna te puitei nu te chhung te Pawn harsatna te tawk lova keini lam pawh tin a bela ngei pawh a tlu sual thla sual palh a hritlang khawsik engkim kha kan thu a ni si lova, mahse Pathianin kan tawngtaina te min ngaihthlak sak a tihian vawiin nia khaw tha tak hnuaiah a bela piancham kum khatna lawm theiin kan han awm a, kan lawm em em a, a hmasa berin Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. A Asanga khan lawmthu sawi lam chu a rawn ti dawn a, kan lawm em em a ni tih kha min lo hriat sak vek ula, ih keini hi fa pahnih kan nei a, phir an nia, Asanga unaupa a ti ka nen, a dang hi insiam vang pawh ni tawh lovin kan nei ta miah lova fa hi doctor hrang hrang te kan pan ve a ni mahsela, Pathianin a tawk a ti a nia nge ti hian an ni pahnih tlawng hi kan han nei a, tichuanin an lo sei lian chho ve a, nupui a sang an an nei te kha fanu la nei ngai lo chu a pa khan thu a sawi a, a lawm em em a fanu kan nei a ti khan a tu hmel te pawh kha an han inneih takah chuan kan beisei chho ve a tin han kir leh ta lawk ila kan han sawi ho pawn chhungkua ah pa ber chuan A chhungkaw aiawhin sawi se tih khan a ni mahsela an inneihin ka sawi tawh a, a tun tum chu nangman sawi ve thung rawh a tih avangin keimah ka lo ding chhuak a ni e. Tichuanin mihring ngaihtuahna atang chuan naute an han keng ve ang a, tu hmel te kan han hmu ve ang a, a hulhar takin kan lo awm rei ve tawh si a tiin kan lo nghak ve a ni mahsela Dan ang hi engmah hi a lo nih loh zia, mihring te tum dan engmah a lo nih loh zia keini chhungkaw chungah pawh a lang chiang em em a, tikhan an nghak hlel a, kan nghak hlel a, Anni pawn doctor hrang hrang te tikhan an han pan a, engmah that lohna nei si lo khan an keng ta lawk lo va nau kha engtin nge maw ni dawn aw tih khan kan Pathian hnenah lo chuan tluk luhna kan nei lo va, kan dil a, doctor thiamna pawn damdawi te chu han chawh thin mahsela a thawk thei thin lo va, tichuanin kan sawi kai lawk ang a, a rei lutuk lo em ang chu ih anni pawhin tikhan doctor hrang hrang te an pan a, specialist a chumi chu a thiam an tih chuan pan zel a, an tum angin engmah a thleng thei lo va, Pu Lawnsi a tawngtai dam thei kha zuk pan ve ilang an tia tichuanin Pu Lawnsi an zuk in tawngtai tir a, mahse Pathian thil tih theihna chu a chang chuan a thleng nghal a direct in dam lo te mitdel te pawh a hun lai khan an mit a var nghal a, a nimahsela a thleng mai chuang lo va Pu Lawnsi a mahse Khat atang khanin i engkim ti thei Pathian chuan kan kawng an kawng tur a lo ruat zel a, phai doctor a rawn kal a, Trinity ah Ngaini kha khan full body check up an nei ah khan Puitei khan harsatna Hepatitis C te kha a lo nei a, khati chung khan nau lo pai se a lo hlauhawm dawn lutuk a, Hepatitis C damdawi kha nau pai lai tan chuan ei a lo hlauhawm si a, kha vang khanin Engkim hi mihringte remruatna ni lo Pathian chuan tikhan an kawng tur kha a rawn hai lang ta zel a nih chu. Hepatitis C damdawi kha ei se nau pai tan chuan a lo hlauhawm lutuk a, tin nau pai nau kha lo pai se a Hepatitis C kha enkawl lovin lo awm ta se enge kan chungah thleng ang khang zawng zawng te kha a lo ni a ih tichuan a Hepatitis C te chu treatment an la chho a, a Puitei hi a chhel ve em em a. A damdawi chak ber ber hmang khan ti khan an in enkawl chho a, a chak lutuk a damdawi ei te kha tiang khan ih an ni pawh a lu te an hai a, mahse a bawk sawp phah lova Pathian khawngaihna zarah kum bet chuan a awm lova, a nitin hna te pawh thawk chho zelin ti khan an awm chho a, a kum khat chuang zet ti khan treatment te an la a, Thla ruk khanin ka hria course khat kha an han en kha a lo la, a viral load kha a lo la awm nasa bawk si a ti khan an han ti tha leh a, mahse an han en leh chu a viral load te pawh a lo awm tawh lo va thisenah te pawh hepatitis C kha chuanin chutah chuanin amah pawh hianin ih sawi mawi lo a ni em lawng chu maw a hmeichhe thla thin hun bi te pawh A buai map map a ni, a damdawi ei chak lutuk kha a tikhanin a hmeichhe thlatin hun bi pawh kha a nei hlei thei lo va, tikhanin a treatment an la zo kha amah pawhin nau a keng ang tih pawh inring chuang lo reng reng a, ih a khatiang a damdawi ei effect chho turah khan a ngai a, mahse a luak te chhuak a tikhan a symptoms kha chu a awm ve a, chu pawn a la inring hlel chuang lo va, mahse in entir reng reng ila tih kha A lo ruak lo ta reng mai a, a dam rual rual khan ih engmah in entir leh pawh awm tawh lovin hmeichhe lam in hmeichhe lama kal leh pawh ngai tawh lovin tiang chuanin Pathian thil tih theihna hi kan chungah hian a nasa em em a, kan tum dan te kan duh dan te dan ang reng hi a lo ni lova, Pathian khawngaihna avanga na tichuan Puitei pawh Hepatitis C pawn a taksa ah harsatna thlen zui lovin hei vawiin hi kan thleng a, kan lawm em em a tih te kha vawiin a min lawmpuitu kan unau te, kan chhungkhat laina te leh kan thian tha rawn kal zawng zawng te chungah hianin an naupai kalkawng te hi kan share ve chak a, chung te chu kan sawi a, hul har tak a lo awm thin kha ti hian an han nei a, kan lawm em em a ni e. Tuk zan hian Pathian hnenah pawh hian kan hlan thin a, ih kan thu a ni miah lo va, ih kan nau nupa reng reng chu nupa an han insiam hian naute pawh a beisei nghal a ni a, keini pawh chutiang ang tho chu kan ni a, mahse ih kan tum dan leh kan remruat dan ni lovin Pathianin a khawngaihna a thil tih theihna lan chhuah nan ti hian an nupa pawh a bel lal ruat tluanga a rawn pe a, kan lawm em em a, Pathian khawngaihna zarah a pian tir atangin engmah harsatna lutuk leh buaina lutuk te tawk lovin a pian hlim a, an eng chho a, damdawi inah te kan an chhuah hnuah kan han awm leh a, tiang khan eng a eng an han hem chho a, mahse an reh a. Tun hun thlengin Pathian khawngaihna zarah damdawi in luh luh buai leh ngai lovin harsatna lian tham engmah tawk lovin ih tun hun hi min hruai thleng a, kan lawm em em a, hengte hi kan tih theih Kan vang pakhat mah a tel lova, Pathian khawngaihna avang a ni tih kan hria a vawiin ni ah hian kan lawm em em a, a kan hma lam hun erawh chu kan sawi thei lo nimahsela eng pawh ni se Pathian khawngaihna kut a tluk luh zel mai loh hi chu keini chhungkua hian tih theih pawh kan nei lova, a lo seilen leh zelna kawngah pawh inhriat chhuah changin min hlanpui ve turin ka rawn sawm cheu a. Vawiin ni ah hian kan lawm em em a, in hun hlu tak sengin in rawn kal a, hun te hi tun ang laiah tuman kan nei tawh lo, a hran pahin mahse min ngai pawimawh a, in hun hlu tak te kan tan in rawn seng a, kan lawm a, Puitei nu te pawh hianin an tumhmuh hmasak ber ang mai hian helama awm leh an ngai em em a, tihian a lehlam lehlamah duat rawn a nia, kan duat khaw lo ang tih te pawh chu a hlauhawm hle mai a. I khat chutiang vel te chu ni a, nakin a pa in lawm thu chu a hran pain a rawn sawi dawn tho a, chung vel chu ka sawi theih tawk ni mai se ka lawm e. A lawmawm e. Kha han inthlahrung deuh a, hun hi la tam ang reng a, marawh chu a sawi duh chu sawi zo hman tho turah kan ngai a, enge ka pi kha sawi ei duh te nei em? Nei lo maw? Umm hei kan thu rei deuh tawh a, ah vawiin chu ka hruai manah kan inti thu lawk ang a, a sanga thian te, a sanga vanga lo kal zawng khawngaihin inding ve hrim hrim teng. A sang avanga lo kal zawng a thiante aw e lawmawm e. Tunah Puitei thiante a thawhpui te pawh ni thei ang chu Puitei vanga lo kal hrim hrim kawr sen ha pawh kha i thiante an kheuh a aw e aw e kan lawm e. Tunah Paroa te chhungkaw lam a sanga lam ti mai ang aw a sanga te chhungkaw lam hrim hrim inding ve leh teng. Aw nupui pawh kha a sang a nui nia i ding aw a dika pawh i unau pa nia nge a sang a inchhung ei ngai lo deuh nge aw a lo awm e tunah Puitei lam zawng aw Puitei lam atang a lo kal e in mark pahin ka sawi chuan in ding tur kha a ni aw aw a lo awm e tikhan Birthday cake hi kan cut dawn hnai anga a buai a buaipuitu tur te kha Diki leh Nanui aw kha lo kal hnai ta ula a tul ang kha rawn keng ta ula tha nge ah Abel-a kha awm hnai maw aw ah sap ho hi kan entawn nasa a. A sap tih danin piancham hla te pawh kha kan han sak sak ve tur a ngai la kut te pawh kha a ben thei ang a aw a bela kha rawn pawm chhuak kul a aw an birthday ni hi chuanin an eu ngawng ngawng tur a ni aw a ti tla rem rum mahse an birthday ni chuan an ni a nia a pawi lo phal sak zau tur a ni cake kha han zai phawt sela chim chhe thei kha a bak kha chu aw. A tap i ngeuh viau a nih pawn a mahni a nia. Aw tunah a nutei te nge ka hre chiah lo a Diki leh Nanu i aw an kutah han awm teh se. Tu zawk nge bike i keng dawn? Awle kan zavaiin lo ding ila. Chuan birthday cake kan hla kha e. Naupang ho zawng zawng kha lo kal khawm se hetah hian lo kal ve se la birthday hla kan sa dawn hetah lo ka rut e. Naupang zawng zawng lo ka rut em. One, two, three kan sang a, ah kan a zawh kan sang. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Adele Happy birthday to you Bella One, two, three. Hei tikhan a zo der ami aw naupang ho te kha aw kan inti thu chhunzawm ang aw naupang kha chhuk lo se naupang ho kha birthday te chuan an biangah tah ngei ngei tur aw he pa sang kha va che chak lo aw mipui chu i thu ang i thu ang a lawmawm hei hun hi kan ngang reng a dar thum leh minute nga nia bak mai la chaw la ei thei dawn si lo a aw. Le, aw return gift kha rawn la zel ula, nakinah a sangah hian lawmthu sawi pahin dar hmel hun serh hman a tih chhan leh chaw ei thum leh chanve tih chhan hi rawn sawi fiah ngai. Dar hmel hun serh tan ila ee thum leh chanve kha ring fanin kan thlir dawn a nia. Aw cake kha an cut chhunzawm thei dawn bawk em? Aw. Tichuan, nakinah hun serh kan hman zawhah hianin naupang tan khan hawlh pawp saw a awm a, nakinah kan la hawlh pawp bawk ang a, puitling tel lovin kan inchuh luai luai dawn a ni. Aw, naupangah khanin return gift kha aw lawmthusawi pek letna bag kha cham lo num em? Aw tunlai chuan mi kan changkang tawh a, naupang khan changkim emaw nu leh pa emaw anmahni rawn hruaitu te khan lo ngaihven ta ila tiang ni pawh hian naupang chang ve lo ang hian a ti hai thin a, kan changkim em? Aw tikhan cake hi pakhat min lo chawi sak tur mipa kan vawn mamawh em? Lal pate rawn che nalh mai. A lo awm tikhan cake an lo zai anga kan tem hliam hliam ang a. Tichuan ka thleng thar kan awm zel a, Sai tual atang te pawn saw an rawn thleng a ni tunah khan. Aw vawiina Abela birthday hmang tur hian a rawn chhuk a, Sai tual atang te pawn a rawn kal a. A rawn thleng deuh chiah a, traffic jam a vain a rawn tang a, engpawh ni se traffic jam ah hian thuneihna kan nei si lo a. Tichuan, hei eng emaw buai lo kha chu thu hram hram te ila kan hun ser hi zo tep a. Tunah Abela pa a duh zawng zawng sawi tur leh lawmthu te han sawi turin i lo sawm ila, chumi zawh lamah kan hun serh kharna lam kan hawi ang a, tichuan hun kan hmang chhun hun rei lo te kan la nei a ni. Aw, Abela pa a sanga i lo sawm ang. Lawhtu sawi kha ka nu kha ka sawi tum ang deuh deuh vek kha rawn sawi tawh a, amaherawhchu ka sawi ve leh hrim hrim ang. Tam phei chu sawi tur ka nei lo a, amaherawhchu ih tunlaiah hun leh tha ah hun a niang chu hun chep tak karah Hemi heti zat mai min lo telpui a, kan beisei phak bak a tirah a tir mai ni lo, ni danga kan han inruam han chinah pawh rilru a zam ve a, kan lawm kan inpuahchah a kan tum ang ai hian kan kan insawm khawm zo ang em aw kha tih rilru te ka pu ve a, amaherawhchu vawiin ni kan thleng a Pathian zarah kan thian tha te tin kan chhungkhat kan laina hnai leh kan thawhpui Kan rin phak bakin heti zat in rawn pung khawm a, kan lawm a, kan lawmna a pel a kum khat min lawmpui avangin kan lawm em em a, thu leh tawngkam a kan sawi chhuah let sawm te pawh a ni ang chu, a let tam takin ih kan sawi chhuah thiam phak bak hian kan lawm a ni tih kha min lo hriatpui ula, ih in hun leh tha in rawn seng a, traffic jam ah in rawn tang a tikhan eh. A tak takah chuan i tih tur tul tam tak nei te pawh in ni ang ka ring. I chuti chutiang hna pawimawh leh tih tur pawimawh mahni mimal thil thula heti lai hmun min telpui avangin ka lawm hle a ni tih kha i kan nupa aiawh leh kan chhungkaw aiawhin ka rawn sawi ve a ni e. Lawm e. Aw Khati lek sawi tur si kha dar hnih atan kha tia umm pawh ni se tha vek ah ngai la. Ani hi thil hi hmu lawk thiam ang reng a, traffic jam tur te pawh hi a dawn lawk a nih ka ring a. Khatiang zawng zawng ngaihtuah chung khan dar hnih tih kha a prank cheu a ni. A rilru tak tak chuan hnih leh chan ve tan kha a rilru ah chuan awm in kan ring a. Tin, nichin khan min hrilh a hei present te min rawn pe kan lawm lutuk tih te pawh kha lo sawi rawh tia kan rawn sawi sak a. Tin. Hei chawhlui te pawh khan buatsaih a, piancham lawmna chawhlui khang te pawh kha kilpui vek turin a sawm cheu a ni. Tin, hei ti laiah a hmunah hian chawhlui khan siam a, dar thum leh chanve ti nia a ei hmasa tur tan pawh tunah in hun tlem kan la nei a, marawh chu a ka duh duh ka sawi vak chuan min ning ang tih ka hlau ve deuh tho bawk sia, ka ding rei tawh bik lo ang a, chutih rual chuan. A hei, a then chu inhmu, inhmel inhriat sa tawh inhmu thang lutuk lo, inhmu zing lutuk lo te pawh kan ni maithei a. Duh duh sawi ti ti ho nan hun serh zawh lamah chuan kan thu ve phawt ang a. Tichuan, chawhlui an peih hunah a hman hmanin kan eng a ti khan kan rilṭam dan min tawtin hmanhmawh lutuk lo chuan kan ei tlai deuh mai ang a. Khami hun serh zawh leh chawhlui inkara kha chu kan duh zawng, kan duh chuanin politics te kan sawi ang a. Kan duh chuan paro a tlangval lai te pawh kan sawi mai thei a, kha kha chu kan duh duh ah hun kan hmang thei tur a ngai ta ila a tha awm e. Tichuan a hming a hruaitu nih manah vawinia lo kal zawng zawng tein zavai chungah lawmthu kan han sawi a, puar taka piancham lawmna chawhlui kil turin kan sawm bawk cheu ni. Tichuan Kristian kalkhawm kan ni a, kan zavaiin kan ding ang a, Lalpan tawngtai dan min zirtir ain kan tawngtai ang a, tichuan tilai bika kan hun serh chu kan ti tawp dawn nia, kan zai ni lo ding ang u. Tawngtai rual ang. Kan Pa, Vana mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. I ding kan zawm rawh se. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ramte, thil tihtheihna te, ropui te, chatuan a i tan si a. Amen. Tui in duh tan saw saw ti lai sawn ei tur chhawmna ah sawn tui sik a awm a, thei tui tlem a zawng a awm a, tin cake kha an zai zawh chuan an rawn sen mai turah ngai ta ila kan lo inbeng var tlang mai dawn nia tikhan thlalak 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 pui duh tan thlalak na hun te pawh awm ta ngai ta ila tlang e. A hriat nge rawn thleng che rawn ei nghal a. Nia hei min lo pe nghal min lo hlui nghal. Tinge i rawn chhuah theih dan? Scooty kan keng. Enge? Naupang kha kal hnai zel ru le, kal hnai zel ru sawn hawlh dawn. An hawlh dawn, an hawlh dawn saw tilai sawn. Naupang awm ang ang kha chu an kal khawm ve sela, naupang tan thil hriat an tlak, hun hriat an tlak te ni ve thin a. Bela kha engzah nge dawn khaw maw? Bela. A dang a la awm ka rawn ka rawn vuah. Abel! Abel! Put thlau. Lorena, Lorena. Ka hriat i chhar hnem ber ni maw? Aw hei, chhar hnem lutuk. Saw mami saw la chhar hnem lutuk. Mami khaw mawi zai chhar. A chhar hnem ngang mai hei. Tlawng tlawng a tha tur khu khu ai khai khat vek a lo. Khai a. Mahse hi a hawp a. Tha hnem a ngai ngang mai hian. Pasal tha, pasal tha. Tlawng te a, bye bye tawh. Bye bye. Bye tawh le. Bye bye. A battery kha lo mi sak a. A tot dik kha awm a. Chan ve lo. Lak lak haw tur hre deuh ang. Ka post lo tlang vekin ka. E pu pu pate bulah hian kan thu ve leh hrim hrim ang aw. Hei la ve hrim hrim ang aw video in hei kan englo kan record duh ve hrim hrim. Aw naupang thil ei rual tan hei stage lamah hianin cup cake leh eng eng emaw ei tur a awm a duh tan a va lak thei a ni. Tin lo thleng tlai deuh te pawh kan awm a hemi return gift a hi naupang nei kha chuan mahni in bengvar mai tur a ni. Aw stage lamah hian return gift leh cup cake tih vel ei tur a awm naupang tan. Puitling ei chak ve hrim hrim in awm chuan a theih bawk ang. Tichuan chaw saw a ei theih tan a, hmanhmawh deuh leh eng emaw chaw ei nghal duh kan awm chuan chaw saw dawh tan thei tawh bawk. A ngaih tei la ve em maw han la leh rawh han la leh rawh a pa kha lak pui rawh a lak vek theih. Eng emaw program program dang nei chaw ei a haw hma duh te pawh awm palh thei a ni a. Ka lo la ve hrim hrim ang aw. Khatiang kha kan awm a nih chuan chaw a ei theih tawh bawk a ni. Eh. Eh ani karo. Bena kha ka lo la ve ko. Bena. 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 Ben Ben. Lo lian leh tawh lutuk a. Hei ka la lam ang lo ta rawh. Ka fakpui ka lo lak veng che aw apa nen. E thil i khai lo. Ka lo la. Rose ka lo lak ang cheu aw. Ngawr aw an ni thla rain ding tlat a heti zawng hian la hrim hrim ang. Umm.